ram vachal then thumna chutia ral hratale sai kapa in beilai chuan ral hratan angin san lunga na ru so tliak rop khopa a phi leng lop tlangwal boka a na ru tliak na zual pui chu a zia deuh nge ni an khopa sal tha sai kapa chu pui tumin an khopa sal tha sai kapa le ral hrata in bei buai lai nung lama tanga ral hrata lu fik mok tuma a chem a vei chia chu an khopa sal tha sai kapan ral hrata lu fik mok tuma chem a lo vei chuak ve chia nen chuan in tongin ral hrata la chu a lo kun niam dai mai sia nung lama tanga ral hrata lu sabun mok tum tlangwal ban rek chu an khopa sal tha sai kapa chuan a chok sak ta hlo mai le chu tlangwal na tur chu tre chulin a ban rek chu a dom ngoi ngoya sai kapan a tlangwal hruai ban rek a fik mok ruala a pum thip zok chu hupin makti taka thing thi in ral hrata chu a en ngoi ngoya ral hrata chuan pasal tha ral thata fapa ral hrata ti buai poi zia chu kha kha ani mai ti pa in pasal tha sai ka palu chu atan saka sai kapan atlangwal hruai ban rek atan sakalu po la in toy khomuang tolvin lalkap liana pasal tha te silai pathum po a khom veka silai paruklai puin mong bukhua pasal tha te in sul puinan hun amang tam to bok nen man mo takin phul pui kholam panin akal le dangal nal nala kola ni aliam ton thlenga kalngat ngatin buk sual na tur atana mun rem deu melpa reng ani boka buk sual na tur atana mun rem chang tak zol zau lem lo tak chu mu in chuta chuan a in khat sok soka khuwa thim tan bok nen buk suala zan mu tur thing fomin tui choi le ei rel te chu adingal sok soka leng not ar khun hun om vela in ti fel trokin mutzai a rel thei chawa chhun lama mong bu pasal tha te nen anin baina a chaw deuh nge amu hil ngal bora zan in chu ti boi tu anei lo ani mele amu tui kher mai mong bu lal ina ve thung chuan lal kap lian chu a in chung dung zuin thin rim taka in se ru tewin atei kual chena a khotlang wal pakhat ral hrata le an khopa sal tha sai ka pati in bei lai lo muwa lal kap lian a hna zual kawa lal ina tlan lut tlangwal hna chuan lal kap lian chuan tlangwal ka khopa sal tha chuan voral le salaka ka himna ka khodai ngul pasal tha sai ka pale anau hruai parukulai ama chawa thattu chu i hrelo mo ti in thimrin bluat wanga mengsen rumin a en kala tlangwal chuan lalpa pasal tha sai ka pale anau te thattu chu tunge ani ka hrelo ani in suala thiamin a cherang em ema a kut thlak anain a palian le bok ati chuan lalkap lian a chuan ka kho pasal tha chuan vor pasal tha sai ka pameu lulak chem nen chawa that thei chu ram wachal ral hrat tak ani nge don chu eng ang mi po ni se tlangwal wal upa te kha han ko ta la lalin thupoi mo tak rel tur a oma tuna lal in lampan ngal turin han hril hlom ta che ha hle mala itlom ngai ta sa ati chuan tlangwal chuan lalpa ka ha reng hleinem ka han ko nga lange ti in lal in chu a chhuah san nga la lal upamin chuan o thian karin lalpa kan khopa sal tha chuan vor sai ka pale kan tlangwal te silai tel mia lawa lulak chem nen chawa that thei tur le pasal tha sai ka palu meu la thei tur chu mi pakhat chia a ati rual chuan
lal kap lian chuan chu pasal tha ka pasal tha sai ka palu la tu chu tu nge ani min han hril vat te khai alo ti vin thaka a thin rim na asan to mawangin vin deuh thak ma se lal kap lian hi adem om lo hle ani upadang te po chuan upamin chunga chuan an mit a fu thupa upamin chuan o thian le kharin an khua tak chu ka hrecchia bik lowa ma se pasal tha ral thata fapa ral hra ta nge ani don chu apa a phok fu boka in sual thiamin sala ala thei hle a pasal tha ral hra ta tak le ram wachal ani a ma se pasal thanun rong tak le za ngai na nei lo torot tak ani ti bak chu hriat ka nei bik lo ani ati chuan lal kap lian chuan ole a thae eng ang mi po ni in khuwa wang fa chuam po ni se ka pasal tha sai ka pa a tha man chu a mukhopang ti in chuat dung zui chuan a vei kual le seka khatia ral hra ta le pasal tha sai ka pa le anaw te paruk in yalbuai le in sual ta siam chu lal kap lian a hne na zual ko tlangwal chuan lo mu in a thian te chu pui tu viau ma se lal hne na thuthlen chu tha le thu zoka ria in ral hra tan an kho pasal tha sai ka palu ala rual chuan kholam pana tlan ho wangin lal hne na a han zual ko ta kha ani a mong bu wal upa pakhat le tlangwal som lai chu ral hra ta hnu chui tur chuan chonu her boy to a khuwa chua sanin an kho pasal tha sai ka pale anaw te paruk ral hra tan an lu alak sak vek na tang chuan chui tanin an kho pasal tha te lo that ve ringot tu chu tu po ni se eng ang mi po ni se chua an tum lo bur ani ral hra ta chu ni a chua meu chuan thui tak akal man to a man mo deuh awangin kalpa ngai aya chakin akal para a chan chu wang che kholal fa palu phul pui kholal van phunga ta na alak sak chu a chiat to lutuk ma a lalwan phunga nen thlen man adu wanga de ral hra ta chu kal zelin cho chhun fak hun om vela chuan korte kama cho fak zokin kala siam le ngala chutia chol lowa akal ngat ta ka chuan zanria cho chhum hun vela chuan phulpui khokot chua chu chuang chuak hlolin reilo te a thu thlan dai le te a kho chung lampanin akal le ta a kho chung alu phata tangin naupang tual chaya lo in ti hlim mek tele putar leikapuya arbom ta mek te chuan an lo en tu viau hloma chu mai lani lovin tlangwa le pawalai ram chuak ve lem lo te chuan ral hra tan silai paruk lai mai a putlan vu ta ka chuan thil fel hlel a om ringin an man ruwa te nen ral hra ta hnung dewa chuan an zuya ral hra ta chuan chung thil zong chu muvek ma se ngai poimo du lawa lal in lam panin ding takin akal ngata lalwan phungan pona mi pui thom awang chuan lalin chu chua sanin leikapuya chuan upa tenen an lo chuang chuaka lalwan phungan wang che kholal fapalu la tura atir ral rata silai paruk lai puchunga lal in lampana lo kalamu chuan e khai kha ilo thleng ta mo ilo thlen hun ka upa tenen hian kan lo in rin siakin kan ring kan lo fan to asin tiro in chung lama I in kom teang tin mi pui lo pung khom te ne na chuan engma buaina le rasatna lo thon tur a om lo thu rilin a chin dar tir hloma ama chu in chunga lutin ral hra ta hne na chuan kamidu wang che kholal fapalu chu miron lak sak theita em ti na zota ral hra ta chuan imidu wang che kholal fapalu chu karon lak sak nge chialom
ma se lalfa palu ka pek ma che in ikhua ka lo pan na konga mongbu pasal tha tenen en ti thiam lovin thisen hian aluanga tuna po hian ka nu chuin I kholam hi an lo pan nge in ka ringa han ti chuan lalwan phunga chuan lungai reng su ka pasal tha te an omalom ka pasal tha ten mongbu pasal tha te chu an lo chingfel mayang ngai thatak khan omro tlang au pa ka pasal tha wang vungla ya khan mi som ni hruai sela mongbu pasal tha ka phalna la masalawa karam chung lo dai lut anoma lo han dang ro se atu lani chuan that vek mai ro se tin tlang au pa chu atir zom hal zata ral ra ta chuan lalpa kalome tin a ipte puya savuna atuam thlap wang che kholal fa palu chu phorin lalwan phunga chu apea lalwan phunga chuan lom thu soi angai love ka ti ve thei to kalom ka du zong min ti sak tu te chunga chuan an tan eng thil po ti kain huamania tia nui huwa huain ral ra ta kuta wang che kholal fa palu chu lain pasal tha nge iti tha in nga na tlak tak ini ti in lom thu soi luama a upa te pon lom thu an lo soi pui sap boka ral ra ta chuan lalpa ka ti tur chu ka zo fel to a wang che kholal fa palu po ikuta a om ta boka lal fa palu man min pela ikhua hi chhuwa sanin kan kholam kapan to nge ati chuan lalwan phunga chuan ni tuke zoninu kan pasal tha hi wang che kholal fa palu man tura kati darbu kha min han lakte tia tirin ral ra talam chu hoin mongbu pasal tha te chu iril ru kap tir tua mang ho suang che ka pasal tha ten an ching fel thei mang tluang taka kalin in khuale I chung te I mu nge ka du saka che tin darbu chu alana ral ra ta chuan darbu chu la in lom thu soi chunga lal nu bu fai lo bok sak chu akin lal in chu a chhuwa sana zanri ai hun nima se khuwa a om rei tu lovin an kholam panin akal tanal nala lalwan phunga chuan wang che kholal fa palu chu lekangin tlang au pa wang che kholal fa palu hian ka salam han moi te se han tia lalnu zoninu chuan tlang au pa chua pui vat te khai arim chelu tu tia wak tuar pa in tlang au pa chu chua pui vat turin avin deuh laka lalwan phunga chu lo nui vurin mai che ho takhi chu o atinwa nuwa upa te po chuan an lo nui pui ve boka tlang au pa po chu nui then tho chungin milu chu a chua puya lalwan phunga bok chuan ka fanu ti mual pho tu wang che kholal fa palu ka nei to ka fanu po thlamuang takin a chaw thei tawng chu atile bawa upa te chuan ni lalpa kan fanu leina tom tak chu thlamuang takin a chaw to nge yang tin an lo tui ni ve tliara lalnu po abai chuan chok mol pa in amit tui abianga luang zoi chu ruzau zawin ka fanu thlamuang takin chaw to ro tin ama hriat tok lekin a phun sepa phul pui khodai maya ve thung chuan phul pui kho pasal tha tele mongbu kho pasal tha te chu thu in mulhei thei lovin anin nial na samaya mongbu pasal tha te chu tlem zok an nia wang le phul pui khodai mai ani awangin an chan a chaw hle thei ti hria in anin sum shama chuti chu nilo sela chuan hriam lek chuakin phul pui kho pasal tha te chu an nim sam mia nge in arinom mongbu valupa chuan kan pasal tha te that tu nu hi kan ron chui zara
he kan nu sui hian in khuwa hi alut nge yani ani chu min pe mai ro o kavin lek chuan atilea phulpui khopasal tha vunglayan kan ram chhunga le kho chhunga mi khwal tu ma an lutin an suak lawane in kholama kirle mai ro ati tlat awang chuan mongbu khopasal tha te chu lung oilo zetin an kholam panin an kirtanak naka mongbu valupa chuan ral rata thla chu vovin kan la in tong le nge yang kan in ton huna chuan ilu kalange ngei bokang tin a ang tuna anau ruai te ro ngoi rengin an kala an thin rim ve le ani nge yang hachang an rial rivera arapa phulpui khopasal tha vunglai chuan mongbu pasal tha te kal liam nu chuan anau ruai te chu kholam apan pui ve ta pasal tha vunglai a hian thisen luan tir lo ram atuma wang chawin thataka in kalsan thei ram kha an nia pasal tha vunglai a hian thisen luan tir du ngat sela chuan an tam zawk an ni boka an tha vek thei ringa tin mongbu pasal tha te chu ami mal tapoin han ho phur vak tur le a hne lo tur a mulawane ral ra ta kal ta chu khothim chian ma chu kal zelin korte zotui thiang tak luanna a thlen chuan in ngatin phulpui lalnu bu fai bok sak chu chumin sakhi sarep thuk phum nen zanria puar el ewa ai no chuan buk sakpo tumlem lovin ral an nai vak aring lem lo bok nen mei chep e loin thingbul ngengin ria tuma veibel alakaya veibel fop khulwa loin athlen nuwa anu le pa afarnu ten adar buhon an mu huna an lom tur zia ngai tuin zan reilam ani tabok nen aching diara reilote nuwa chuan manglama khuawang la si te nen in komin tualan sai vela zingni chuak moi tak loma thingle ra savaram ri chuan ral ra tamutui lai chu kai harin e khai tho ka hi thel ani himo tinua nuin abul maya zo tui thiang kak luanga chuan in phi fa in mei anun ngala sakhirep anei chun sang ni chu thuk phumin cho achum so bora cho achum kara ai rel na kianga luite a chuan chakai khorin tumbu nen achum pol hlua cho le chome a min ta mo ti chuan puar takin ai le ta tuk thuan ai kham chuan man mo lutuk ngai to lo bok na rei moi to thule rin veibel an han beng khat le te a fop khule ta hlua rei moi to ka thut nu ni chuan a thlen huna a chung te lom tur zia ngai tuin kholam panin akal le ta hetia tluang taka tibuai tu le harasan na neu omlowa akal thei chuan ni thum ni zanri ai hun om vela an khuwa a thleng thei don ani tluang taka kal zelin ni thum ni zanri a chum hun vela chuan sakhi patuai pachungin an khokot chua a chuang chuak hlola a in rin ang ai ma a khuwa a thleng thei chu a lom hle a rei vak lo thu chol zokin a chung te angai ve to bok nen kho chung lam panin akal ngala kho chung alu chia chu no pang tlai ni nem laia tual laia in fiam ho chuan lo bor lein enge min lo hon tin a ip te pui chung thleng chuan an zen saka ral ra te chuan hei sakhi patuai kalo hon che ualom kan chandar huna kanin sem hlom donia tin an in lama no pang ama bor lei tu te zong chu a ruai ta veka in a thlen chuan kanu kalo ho e tin anu chu a han awa ma se chhon tu atong lawa kanu
I fapa kalau ho ania ti in a aw le ngel po in chon tu re atong lo asakhi patuai ka chu leika puya da in sunga aluta no pang ho ero chuan ral hra ta sakhi patuai leika puya ada chu nei so in ural hra da hi avan kap lian em katlang wal ve huna tiang chia hi ka kap ve ang an lo ti lei leya sakhi patuai chu an kuaileta akha tokin avan lian em man ti le thina ral hra te ero in sunga lo chia chu apa ral thata chuan ral hra min vahan ti thang tlom em vele voi tam inu nen kan hril to sia engwanga kan thu soi ngai poimo du mia lo nge ini le mi poi soi lo lu la in ram tin kil tin ni hrut kuala midang buaina in rol lo tura kan hril na chepo enga ma ingai du lawa chu mai ni lovin tlang kama tanga kan hria danin mongbu pasal tha te tlom to po an lu ilalak sak du cheu ania eng ang mi nge mo ini le kathi sena tanga chuak chu ini siamo voi tam tak heng thil hi ti to su kan ti chepon i du lawa hei hi hrero he inun dan hi i thlak lo chuan ka fapa a ka ngai to lawang che he in hi i chua san ngal tur ani ang tia thin rim luat wanga khur hlok le mengsen ram chungin pon lama a chuak ta daya ral hra tapa a chua ve le chuan anu tial jing i chuan boya ipa chu soi kha ngun takin ngai tuala inun dan hi thlak ram te khai hetia nun i man zel chuan inu le pa i u le naw i chung le khat te hian rual kan polin khuwa kan hoingam don hleinem le i naw to pui po hian pasal tur a mu thei don em ne ngun takin ngai tu ate boya i chung te chang ni lovin khomi pui le lal meu po an ming a chedon tu ka sin tia anu in mit tuit la chunga angen na wang chuan engma soi tur hrelowa nuai lam biin a in ngai tu ana samaya a farnu tua pui po chuan umam kanu le pa soi ang khan khonga in inun dan hi thlak ram te di in alo ngen ve chiam boka ral hra da chu a hril hei kher mai phul pui khuwa atanga an kholam apan na konga andar bu hon le a sakhi patuai honin a chung te ati lom arin veinen a letling ta hlau zok si ral hra da chu ril rungui ngia in leika puya a sakhi hon ada na lam chu apana kongka apen chuak chia chu no pang hola chuan engma hrethiamin hreve heklo ural hrat saki hi santo ang anlo tinghal chena ral hrat chuan ril ruwa thil tam tak ngai tu chung chuan saki chu no pang ho nen chuan an sana an chan zo chuan lal sa tur le thir deng sa tur chu da rangin an ma ni ei tur ada rang le a alabang zong chu no pang ho asem kual ta veka no pang ho chu an sakhi sa khain ma ni in lam theu panin lim le lom takin an tlan ho dama tikan aram wachal then thum na kan lo chiar zo vele ta ka o mana in ka o achang tlat numaya ngai thatu ten min hrethiam ram donia